tuna YouTube video a thumbnail da dan kan lo zirang Chrome browser a kan lutanga YouTube a kan lutang thumbnail ti hian video cover tu milem hi nia hei tuna kan en ang video cover a milem an hman ang chi zong zong hi thumbnail kan ti chu ani hian heng zong zong hi thumbnail kan ti chu ni tuna ada dan kan lo zirang desktop version a kan lutang hi a desktop site zokania heta hian kan lo lutanga yar channel a kan clickang hian yar channel khalawm ta sang khalawm ta video a kan clickanga ti hian video a kan clickanga ti hian kan edit duwa khan kan lutang edit video kha kan clickang thumbnail upload thumbnail ti hi lo ma kha click turania select turania browse turani kan thalak sang khalo manga upload kan tumang kan select to a undo change de save lo ma save a hian kan clickang kan click to a change save ti kha waya hian lo langa ti hian hei heta hian an thalak da kha hei heta hian lawm to meya kan a thumbnail chu kan thlak ta ni thumbnail thlak dawn hian YouTube account hi verified angai thina verify angaya verify to ania he ka account hi chu my yar channel tia khan verify na tur option khalo alo langanga phone number da a OTP ang kharon thleng meya password ang kha khatiang khan also te a verify phot turan verify lo chuan hemi thumbnail option hi awm lawa thumbnail da theina option hi aron lang lo ni chuwang chuan mobile number kha da verify phot turani account hi